thì mấy bữa đây với chuyên class 4 mathematics kan zero na kan mathematics zero hian chapter 6 division thì kan zero na division chu zo tong chuan sim dilonia applying kan class 3 le 2 le 1 te po ano which kan zero to nga với là hian word problem le asoi ke na tem kan division explanation thì kan pe nga ông zia chu exercise 6.1 le 6.2 kan zero to ni exercise nge division chu kan soi kan soi ke ma sa en tin na tu na hian division a kan pa thang thang om ta kan sem ko hian a sem tu le a bang le ta ta ya lo chu tin result a ta ni chu tu na hian 5 i 4 in divide by ta sela hian question no ta sela kan chọn làm được chu hian kan tenga hian chuan 4 hian 4 times a 5 om lo ba 5 om lo bangin 5 lại per tu kan ziak me a chu 4 ani a 4 times a 4 chu vo exam ya kan siranga 4 1 is 4 lo ni nga chuan ai hi ta hian 5 kan hian 4 kan pai lenga mai na sai na ziang ai lo ba ro ti ro lo la chuan anga yang hin pai thak thak tur ni chuan 1 a ro chu ka ta hian kan question a hian thil thak ra kan theu ta ni saberin ai hi enge chuan divisor ni a sem tu hi divisor ti chuan hetlaya 5 ai hi hetlaya 5 hi enge ka ti chuan a sem kha dividend an don mi dividend tani nga chuan hetlaya a hnoya ala bang ka pai chu hi ai hi remainder a bang remainder ti chu a bang chuan a chu mi hi enge chuan quotient ai quotient to ti na ni chu division om se chu ni ta ni chuan quotient kan chu a divisor kan sia remainder kan sia dividend kan lo se ta ko ka exercise 6.1 kan chon ka la exercise 6.1 question number 1 khala en ta ira ka chok lo nga a chon an ka sui nga a ba chu kan chok lo ang exercise 6.1 a kan question number 1 chi kan chok ang question number 1 a b c d e ho ka kan chok turin no na homework divide and check your answer ta ni ama sa in divide ron ni chuan kan sem do na question number 1 a na chu ti he ro ta 3241 by 18 hati ron ti chuan 3241 hi som pariat in sem ro ron ti na ni chuan ni ngi sem don yen ji ka som pariat dia sang thum za ni som li pakhat hi semang 18 times in chu ta 18 times a ta de chu omem ama saperin ai hi visit ni ni a thi ring ti kan la the lo wa chu wangin thi ring ti 18 in a sem tham lo wa sem tham lo chuan abuna mi nen kan la ko pang chu den hian ha ti chu hi 18 times a ta de chu omem in chu dang chuan 18 times a 18 times sang zero bang kan 18 and 18 into 2 come multiply so na ma multiplication dan zero kan multiplication kan zero kan 2 is 16 lo ni a 2 1 is 2 lo ni ko ka en hena me jom chin ta 36 te ni a 32 ai ta ma chu wangin 18 2 zat kan zip ni lo apel te wangin 32 hi apel lo tu 18 1 is kha kan 18 kha kan zi ngai ta kan chu ni mai na sa na arong chu hieng lo zera nga chuan he tlai mi kha chu om kha yan sak tu na 1 2 3 4 so he na hian ka he tlai mi zo ka yan sak se tu ni ti chuan en tinge yan sak chu i check ang ha tinge di lo i check ang ti sang lo chuan example toi te betai la 4 in 8 sem ro ti ta sila 4 2 za 8 ani anga ti chuan answer tlai 0 om chi hian hi di na remainder om lo chi hian hetlai mi kan an sam ha tu
chuan ai hi a ding nge hi to hi ding nge ding lo hi check lo chuan 4 le 2 hian multiply sim na 4 2 are 8 lo hi chiang tira ta po 1 2 3 mo kha lo chok tia heta hi chok chok kha i divide chok kha ding nge ding lo hi an chuan 1 2 3 le 18 hai multiply le chinanga hemi hi ron chok le chiang hemi hi ron chok chi lo chuan hetlai chok kha ding lo tia hi divide kan ding lo tia so ia chari verify na lo tia chu chuan question number 1 a b c d e lo kha lo ko mo kang Kaka exercise 6.1 kan sir tu chu dividend te number 2 te kan quotient le remainder zong lo ite ni a ein sem rat ke che ya remainder om the lawa abang om hian remainder te om chin ta ni chu chu kan shet sim chi mata chuan dividend te remainder te ha ho chu kan sir thi lawang a zong chu la ka a divide da kha ulu takin kan lo chokanga kalau sirama eko so what it in some something that is only for hati lo divide ang remainder om dona remainder om chuan atwe khan ti da ba ko me en tin na divide chu khan ko te kan lo bang ya ti remainder me ya et lai ko sin ka i answer ko oh chu 6.1 chok da ko ni exercise 6.2 ka ke wang divide chu ang kian to wangin kan zero tam lu lo nga divide tam be le ro chu kan zero wang 6.2 oh 6.3 so exercise 6.3 6.2 ka chu sama point da to pa ni wang fa kan zero lo nga har sa lo ka kan sana 6.3 ya kan sai tel se wang exercise 6.2 cho dan be ka chuan 6.3 ya here a plane travels a distance of question number 1 a plane travels a distance of hi question hi kan ti dang lam te kang la 12408 kha kan kan se la number tam du ko bangin 4050 kilometer ti kan thang ga ni 12408 kha text ko mi kan ring lawang kan ring tu job chu hi kan thai kan se la 4050 kan mang mai MEI again. Textbook question at the question kan tap di dot dengan chu in 24 hours pi aya khan 24 aya khan in 9 kan tap thunga om je chu tho na kha da ka ko chu kilometer sangli le somga thok mana how many kilometer does it travel in 1 hour da ka ko chu kilometer sange a thok man song chu ko ko ta ni or someday kan song chu dia division hong khan da ka có chungin thọ là khá 9 hours chungin kilometer sang li le sungwa athok mana chuan da ka khat chungin kilometer ring sang ge athok man sung su ma kan ta ni izong chu da tu chu 4050 hi 9 ni divide out all sum tu thế cái division kan zero khan 9 here 4050 ichuan 9 times a he ko hi ron a omem 18 hi a omem ni ron enanga a om ron chuan a nai ter sa se la thai da se la dia na 40 hi 9 times a ngo wa chu wangin 95 za 45 in 40 and tam to wangin 94 za kan da ngai ta 94 za 36 kan lo da ngai ta ni ta hian 36 kilo dama ichuan 40 trong 36 pa yang a or rung songa eta chi hian a bulang hi la chu ila thalenga ikhan zero hi aum lo nga to lo ngai ta ila zero hi la tha lo in a bulang hi pakhat chok hi la thang 5 chok hi la thang ichuan 5 chok hi la thang ai 5 chok ba khan 5 hi la thang lenga chuan 9 times a 45 hi zat nge chuan 0 chu 0 ni ba yang
0 in 9 times 0 over is on down 0 right so 9 number lang này multiply in 0 rồi so sẽ là avoid 0 phần cấp này and then 0 hi 9 times avoid sang cái dòng con chuột 9 into 0 này tiếng chết chuột example là 5 3 0 hiểu divide by ta 53 divide by ta sẽ là 53 divide by 53 hi 53 in away khát nên là 53 chuan la khắc của nó là bài số 0 này la khắc của chú 0 cho này 0 là cho 11 này cái 0 hi 53 nó phải sang cái dòng đó chuan bắt mai rồi away 0 phần tốc này cái tiếng chết chân cái 0 phải là cho cái 4 0 5 0 hi 9 in now divide ra chúng ta lâu chuộc chú km in ta thua đa ca khát xuống in chú ý cái cần sát chú phọc phần này phải giống chuộc cái chuyện chuan hi question number 1 mà nè in lâu homework question number 2 lo in letai la the shopkeeper has 25 bags there are 7 in the table thunga 7 bags of wheat weighing 6125 kg door up to farming wheat kha bag sari da neya chu bag sari te bel home rina chu kg zaro za som hi panga ni what will be the weight of one such bag bag kha kg in san ne jong so ro ta door up to khan wheat kha bag in sa cái này bag sari neya 7 wheat bag and 7 bags of wheat ko han there is equal to cái gì ra cái gì cái gì chốt bag sari rizong chú apung cái bag sari rizong chú cái gì sang rục ra sông đi panga anh đi bag hạt rizong sông sông nó làm cái bag hạt rizong is on chú chuan one bag is equal to tiếng 6125 đi divide lại với 7 in thì chuan hết đây divide chuộc khi rizong kêu rizong này bằng in cái gì đó là chuan cả number 2 cho lần question number 2 cho lần này lúc tới in đâu cho bằng in cần chia từ chú 6125 is divided thì divide side of nó còn hiện divide side thì đang in nó thế này 6125 is divided by 7 thì fraction nào còn hiện chúng này tôi này ông hiện chúng dọc kia người dọc kia divide từ thế nào hết tia gì đấy hết tia gì hi ông gì thu hồn rèn divide sẽ là đấy vậy này chú question number 2 cho anh này akan lo homework thế nào chuan question number 4 anh em lihat number 3 kan kalkala question number 4 how many pieces of plywood of each 25 heroin 5 cm kan tu ya 5 cm thick are required to make a pile 1500 cm height plywood kha potang plywood pack kha 5 cm ra cha mi ta sela aron kita ni plywood chu kan sia pan te ni 5 cm ra ka cha mi ta sela ti chuan a san zong plywood a san zong sang kha changa cm sang rem ko turin plywood sang ngai je chu ti na chu yang plywood pack kha thi hi plywood long ta sela sir zong tang in a cha zong hi 5 cm long ta sela a tiang plywood hi a tho in rem ta chut ta ya a pung pu ya sang zong 1500 cm ni thei turin plywood engza nge rem tho nga yang in zo ta ni chu kan question ni mun zo ta ni also pay na so le division kong bokin plywood engza nge rem tho nga yang kan zong chuan plywood pakhat san zong kan thia
Apung puya san zong kan tremok tani. Engza ke ngai kan chuan ei hi divide yang plywood ngai zam kham chuak no che tani. Ti chuan the thickness of cha zong thickness of one plywood. Plywood pack cha zong chu 5 cm ni. Which one? Height of total plywood. Plywood rem khom te sang zong ha sang khat sanga di turin centimeter sang khat sanga di turin plywood engza nge nga yang ngor kita engza nge yung number of plywood required mà bộ sa trong số đó là chứ thì chuan ông chỉ chú 5 cm ra chả plywood thì rem khom tập trước tay là 1500 cm ra sang rem chuộc turin plywood yang sang nge nga yang ngor dia thì trong số number 2 1500 is divided by 5 thì chuan hey hi kirong divide nga sang khat sanga hi pangai ni divide nga chuan divide chuak chu number of plywood ni bangin ta hian plywood mera chu question number 4 cho da ni question number 4 ai hi kan lo homework te lang question number 7 lo en letai la abu khalo en tel se ida a man earns an yearly income of rupees 36,000 katia 24576 ni rawin 24576 ka kan hong lawa alak ro na 36000 hay hi kan hong lawa hi jok kan bang lo ni chu kum khata check sing thum sang lok ni pakhat ta la lawa kum khat chungin chuan if he earns the same amount every month by his monthly income tha khat chungin kum khat chunga lo song song kan ko ani a thatina lo khai nang pa ta sela tha khata exam nge lo song so lo ta ni a om je chu kum khata tha exam nge om kan jok kan thiet pa ngai ai hi kum ania a tha kan chan ti rangai ta ni kum khata tha exam nge om 1 year is equal to 12 months kum khata tha song pa ni om ni thì chuan tha song pa ni chunga a hlok tina mi chu ai hin kum khata hlok he tha song pa ni chunga hlok hi ai nang reng kum khata tha song pa ni om bangin thì chuan tha song pa ni chunga hlok ang to a tha khat chungin exam ya hlok so so ro ta tha song pa ni chunga hlok song song bet form pa he ni a tha chunga a hlok za ni zam lo chuan it is here patang 1 year equal to 12 months it is here patang a chuan 1 year salary is equal to kum khat chunga lo za chu che sing thum sang ru ani rupees ma poi sa ni ma ni ti chuan 1 year ti le 12 months ni na reng ti to ka 1 month salary jong so ro ni ta khat chunga lo za chuan sing thum sang ru hi tha song pa ni hian ni divide dang eng wangin ka ti chuan kum khat chunga ro hi a tha kan chan ti ra wangin kum khat chunga tha song pa ni oma chu song pa ni chuan a ro kum pui kan divide ta tha khat chunga ro ta ro chu chiang ti chuan tai ro chu tu hi rupees ti le me poi sa ni wangin akha question number 7 so da ni a luk deng lo na division ni ki a har lawa ama ro chu question hi tricky ve de thin wangin
share thiam kan lo tung tu ni question kan share thiam chuan engma hor sa lo chuan hang so ka tung chu kan homework tu ni exercise 6.3 ya 6.1 kan question number 1 a to e ka kan homework ni ya 6.3 ya kan 1 through 4 7 hang ho kan lo homework nga jo 6.2 ka kan soi zuai a ro chu homework kan pa ngai lo question exercise 6.2 here using the roots of division 10 100 and 1000 find the quotient and remainder in the following cases in tani remainder te om thei do ne quotient te remainder te ang ho ka song ro ron tia om se chu division roots of deu dan so 5 3 8 ro om ta is divided by 10 question number 1 kan tai la 538 is divided by 10 decimal kan san bi don chuan 538 is divided by 10 ilan kami fraction ng dapat ama chuan ai hi na tin zero ta ko mo na 10 ni wang na hoya 10 oma ka he place value bai ka chu ko 1 10 100 kan chu to a chu decimal kan soi kai zoi ma 538 hi divided by 10 ni chuan answer ko chu 1 10 9 i point chu ma chu lo so ko chu anh không biết rằng chiều ngày uống cho nia, cái tại hiện tiền chân đó là 3 10 7 chân mà sẽ, ta point ni chuan 100, anh biết rồi ta mi, 1 10 100 point là gì, anh huề mi giáp đấy, hai này làm chết rồi ta mi, cái chú 5 3 8 hi, 1 10 sẽ tụ ra hắn, lại 10 hi, 10 sẽ tụ ra hắn tiền point chu mà, 53.8 là số cộng, chú decimal là chẳng tiêu làm ta mi, tại khi nữa, đây hi bút massvel cần hơn là hắn point một nữa. Chuan tuna kan sir tum tak ero chu remainder ni quotient jong chu ron ti ta quotient chu a chunga mi ka tia remainder chu a toya bang khan la ni ani chuan 538 hi 10 in divide ro kan tia chu ta chuan remainder ni quotient jong chu ka ron ti ta ni 10 times a 5 hi a sem tham lo a 10 i 5 hi tiang ala chu bang in hetai digit khat ni lo in digit ni abuna mi ne 3 ne kan balak tang mai ta 53 53 10 times how on kan edanga omlo ni a teuka tu chu 50 ni a 10 5 za 50 ti chuan 53 chuan 50 minus 3 la banga chuan 80 ila thap le patang digit khat le te nga thap tu a roma la thap tu 80 la thanga chuan 38 teuka tu 10 times a nge kan ti chuan avoi thum kha le pa ya thap ti ha chuan ti ko chuan 8 ala banga thì khan la khắc rong ta lo ai hian so ta ni thì chuan quotient chu nghe kan ti chuan ta hian quotient chu 53 ni 53 remainder tu nghe kan ti chuan remainder chu ala bang a to pa ala bang khan ta ei hi remainder ei kin don ta chu la tin zara kan lo ta i point ni chi la kan 53.8 chu ka 10 te 1000 te 100 te lo wang i point chu pa lam pang song hi chu tiang 10 te 100 te 1000 la te ha lam pang song hi ko sian ni nga anung lam pang mi remainder an dong tin na point chu chuan division pa ai ro chuan hetlai mi hi ko sian ni nga anoi mi hi remainder chu exercise 6.2 a kan chok ho tuna kan zil tu ho bi kan ya ma chu 6.2 hian engma homework a om lo wa kan khiat thiam chu ma tan kan se ni le ta jong ta ni